Member zawm tak Pu Lalrintluanga Sailo a sawi tawi thiam ang chu maw? Pu Speaker ka lawm e. Nia tuna Lengteng bialtu zawm takin a sawi ang deuh hlek khan hei kan hmuh leh kan hriat angin Eighth Legislative Assembly Budget Session hnuhnung ber a lehlam zawng a sawi chuan Farewell Budget Session kan ti deuh a, kan han nei hi lawm hlein ka hria. Chuan Pu Speaker nge keini first timers ho hi mi inang lo tak tak te kan ni hlawm a, kan thusawi duh dan te pawh inang lo thei a. Chuvang chuanin in mi hriatthiam a thui tak hei kum hei leh chen kan inhrawn a. Kan chanavain lawmthu kan sawi a, nia vawinia hian he house a kan awm ve chhung ah hianin kan hruaitu hmasa te a sunna hun te kan hmang neuh neuhin ka hria a, i ding leh vei mi te pawhin kan pawl te a nih loh pawn mihring dan angin an hun tawpah hian chuan kan fak tlangpui a ni a, damlaiin fak hi Mizo Kristian te hian kan harsat em em mai hi mak ka ti thin a, vawiin tawi te kan sawi duh chu kan House Leader chungchanga hi nasa takin beihna a tawk a, chutih rual erawh chuan a van nei hlein ka hria ka lawmpui a, vawiinia Political Party Leader Congress an nia maw, zpm an nia maw, bjp an nia maw, An leader zawng zawng hi vawinia kan house leader zawm tak pum chhuak vek hi an ni a. In hrang an chan hnuin ngaihdan hrang an rawn nei mai mai hi a nih hian kan hre deuh a. Chuvang chuan chulai chu tawi tein Pu Speaker ka sawi duh a ni. Nichinah Pu Hlana khan ngaihthlak nawm tak mai khan kan house leader thusawi te kha an sawi a. A ni a, politics ah hian mi in vision fel tak an nei a, an vision An tih hlawhtlin vek lo pawn min hmathlir fel tak an nei ni tih kan house a keini members hian kan pawm tha in ka hria a. Vision nei lo hruaitu erawh hi chu inzui rei mah mah ang tih ka hlauhpui khawp mai cheu a. A tla chawp deuh issue base a kal ang chi hi chu kan ram hian a zo chiah lo deuh pawn kan hre ve deuh thin a ni. Tin, Pu Speaker i members te hi nia hei mithiam tak. Tak doctorate degree pawh i ding lamah hian pali kan nei a, professor te kan nei a, khatah khan khuar takin pakhat i vei lamah khan a thu ve a, a ni thusawi kha khan khel zauh zauh thin lai te pawh i awm a, keini Pu Nguna teuh nen hian chuan kan thleng sang lo ang reng khawp mai a, education qualification hi chu kan nei tha lo, amah chu politics ah hian experience chu kan nei vein ka hre tlat a, kum sawmtel hi public Leaders niin thlan tlin kan lo nih ve tawh a, level a sang amaw hniam amaw a enga pawh kha ni sela. Chuvang chuan senior members te ngaihdana hi kan ngaihchan thiam fo hi a pawimawh ka ti a. Nei vei lam MV te khan ni chilah khan kan chhin lam chhim lam mla te pawh duhthawh nia chhim zawng mla huap vek te khan kan han sawi duh thin laia te hi a puitling ber emaw ka ti a. Chutih rual chuan first timer ina budget hre em em thiam ber anga kan intarlang te hi kei ka ngaihdan hi a ni lo va. A chhan chu budget hi tumah thiam bik an awm lo. Finance ah pawh specialist deuh kan ngaih pawh hi a che buai ve fo thin a ni. Chuvangin Germany finance minister pawh March 2020 khan a lo inawhhlum phah hial a ni a. Advance country tak tak an ni a, Covid avanga financial crisis an han tawk a, financial ah eng nge ni an han collapse a, an tlak chhiat tak tak khan chuan inawhhlumna hial a thleng a ni. Chuti chunga kan ram hotupa berina harsatna pawh hmachhawn ngam a, finance a la ngam hi a ropui hlein ka hria a ni tih ka sawi duh a. Tin, lehkha kan zir lai pawhin amaw, thil eng emaw kan train pawh hian a a theory in kan thiam a ni mai a, a theory a thiam a hi a practical hian a hman tlak loh, a lo practical cable vek lo thin a ni tih te hi mihring hian kan pawm a thain ka hria a, chuti zat paper ka present tawh tih velah hian finance ah hian awmzia tak tak a nei lo niin ka hria. Keini. Members 40 zinga 39 hian chuan dik tak chuan kan nupui leh keini hlawh bak hi thlatin hi kan budget hi kan khawih lo hrim hrim mai a, han thiam em em tur han insawi lai hi chu a dik chiah lo te pawhin kan hre ve a ni. Tin, kan sawi duh dan te in han tia, pawisa puk a sawi duh dan hrang awm theiin ka hre lo. Ka thenawm pan cheng nuai khat a puk a, a faten chuti zah percent chuan ba ni tu man an ti lo, nuai khat an ba ni mai. A kan kawmthlang nui sing khat a puk leh a, kan chhungkua in chumi zah percent chuan kan ba tu man an ti lo Pu Speaker, kan chhungkua kha kan ba ni mai. I vei lama mi legislature thenkhat khan khati zawng ngaihdan kha an nei a, percentage a chhut vek chi awm lem lo a ni. Hei ata HIV AIDS te nen tehkhin chi pawh a ni lo. HIV AIDS he kan inpuk ngai lo a ni. Vanduain an kai mai ni te pawhin kan hre ve mai mai a ni tih ka sawi duh a. Chuvang chuan. Dar nga pela hei sawi lak law kan sawi zawh tir dawn em? Vawinia aw ka lawm e Pu Speaker. Kan thusawi duh dana hi patling nupui fanau sawm theuh theuh hi kan Kan hmui kan han dah rinawm te te i vei lama mi phei khan chuan chuti chuan a ni a, kan aw khan an ti puam vel thin te hi a mi tam tak hian nuihza ve deuh a ni tih te ka sawi mai mai duh a, a tawp lam te a hlim te pawh i thain kan hria. Bible ah hlim thei miah lo te, lawm thei miah lo te hi a duh vak lo, hlim ve te hi tha, lawm thei te hi tha. Hei Congress Legislature hi ka fak khawp mai a, an party atanga private resolution kha lawm takin i dinglam miten kan pass pui a, an lawm em em mai ni. A piah hriat a thu kha chuan lawm reng reng lo mai a, an leader lah kha pass lai khan thu duh der lo mai a, mi reikul a tling hi ka hre tlat. Hei hi mahni party te resolution pass lai thu duh miah lo leader hi chu Amah khan min ngaisang a, tia ka ngaihsan chu hei kum 48 Pu Speaker ka zui tawh a ni, kan leader hi ka la thlak lo tawp a ni. A politics ah a vision a lo sawi fuh loh te chu kan hria. Chuvangin political party reng renga hi hruaitu innghat vek a ni. Min hruai dan hi kan en a, kei pawhin kan siam zawm tak kum 48 Second khat pawh chawl miah lo in kal lo zui tawh a, thihna hlui kawr ruam te pawh kan lo zawh ho tawh a, amah chu ka hriat a chei hi a ni. A tih dik loh hi sawi dawn la ka sawi ve teuh thei ang, a sawi fuh loh deuh te pawh chuti chung chuan a tawp thleng a zui tlak a ni tih hi i ka ngaihdan tlang tak a ni tih ka sawi duh a ni. Chuvang chuan vawinia hian kan leader hi dawt a sual tin reng a, min sawi chhiat sak hnuah hian Kan eng a la thawl dawn inthlanah hian tih hi a langin ka hria a. Chuvang chuan inthlan zawh Krismas hmang nuam lo tur te hi an awm deuh ange maw tih te hi ka ngaihtuah mai mai a ni. Keini Pu Nguna te nen education qualification nei tha lo te hi min lo duh leh phian angem? A chhan chu khatiang lam ni lem lo kan Pathian hi mak ang reng khawpin ka hria a. Mi mai mai hi khawvela siam tam ber a ni. Politics ah chuan mi mai mai lam hawi hi a pawimawh ber. Mi mai mai lam kan hawi chhung chuan kan tla lo tur ah te pawh kan ngai ve thin a ni a. Chuvang chuanin a intellectual laia hi kan han sawi vung hluah thin na an lo tlem ang reng riau kan bial angah chuan tih te kha vawiin kan sawi duh a ni. Awle, demand number ah hian kan lut vek a, number 31 na agriculture Demand ai luh hma khan khan khat che ka tum a, eng eng demand ber hi ma sawi awm. Demand Ka hre thei lo a ni aw, demand a lut lo. Kan budget demand number 31 na agriculture ah hian kan lut ang. Hei ka bialah hian block agriculture officer post pahnih min an create sak a, tin thil a awm ngai miah lo tui let hnuah Phuldungseiah te, Lungphunah te, hei kan Agri Minister Mizo tawng thiam lutuk lo mah ni sela, a chhanna ah khan member dang te lungawi chiah lo mah ula, a thil tiang a lungawi thlak a ni ka ti a ni. Chuvang chuan vawinia an warehouse te pawh Phailengah min sak sak a, rei kan tan leh mai a, a thil tih hian a a practicable hle in ka hria, practically in thil a ti thin hi a ropui ka tia kan fak duh a, tin ka bula thu hi Sports Minister kan fak duh a, khawi scheme ah amah awm lo tawp i vei lampang a mi ten an hriat thiam phak loh a rawn sawi chhuak thin te ropui ka ti tlat a ni. Smart City atangin an pawt peng pawt peng a lo ti te kan inhnial a, a bu ang thlap a hrechiangtu a ni a, kan ram thalaite mamawh mihringin an ngeih ber, an tuina ber, an hriselna pawina eng nge ni a permit ber tih ang aw. I sports ah hian heti khawp hian min promote a ni, a ropui ka ti tak zet. Tin kan CM pawh hetah demand number a kan sawi zel ang a, i number 45 nah public works ah te Lengpui airport ah state dang dang kan zin ve thin a, khuti khawp khuan a sawi danglam vek a ni. Tin chu chang a ni lo demand number 15 na General Administration te thleng hian ka ngaihtuah ve thin a ni. Tun hma opposition lai atangin kan lo zin kan lo zin ve a, hei kan zinna apiangah hei tu sul hnu nge kan han tia kan officer tein fel ang reng khawpa kan house neih te Shillong-a kan neih Cliff Colony mite a sawi danglama neih Grimms-ah tunah damlo tan a tia Goti a ti bawk a, a ka ti ang khan hetah Imphal lamah te Agartala thlengin a mit a len a ni. Chuvang chuan keini ho hian sawi tha thin mai la, khawlaiah khan kan va kal a khatah khan inthlahrung miah lo thlen leh kan tum tho thin a ni. Chuvang chuan heng te hi a ropui danglam ve hrim hrim hi ka ti tlat a, ka sawi duh a ni. Chuvang chuan vawinia hian a. Lawmna chang hre miah lo te nena kum li hman hi a rei ang reng viau a, amah chu Mizo tawng takin a tawp kum ngana chuan hlim tak hian kan awm ho ve leh mai te pawh hi a tha viauin kan hria. Tin, agriculture hmalakna chungchangah te a i vei lama mite pawn zpm an sawrkhar eng nge hmalakna niang tih an zawn a, sawhthing hi ni a hran lai hria mi hre lo. Baka phai phelah khuan Sundar Ali awm a. A hralhna kan zawt anga min hrilh duh lo pawn zpm thalai hian a eina kan eng a, riahna kan riak a an zui dawn a ni an ti a ni. Kum nga kan zui chuan kan hre em em ang an ti. Chuvangin a tlachawp politics hian khel zawk mai maw tih te hi vawiin hian ka ngaihtuahna a awm a. Chuvang chuan vawiin kan Eighth Legislative Assembly Hun tawp an chungte chu Pu Speaker kan sawi duh a, ka vei zawng kha ni ve tlat a. Chuvang chuan heng te te hi kan ram inghahna nu leh pa te chu sawi thin kha a nia, ropui lo tak te pawh i awm ve awm ang emaw tih te pawh min ngaihtuah tir a ni. Chuvang chuan Pu Speaker, vawinia kan Minister, kan CM hova demand a Minister pa thum te hna chanpual, Pu Robert Romawia Rawite leh Pu Sila Rinsanga leh kan Chief Minister zawm tak Pu Zoramthanga demand khan an sawi te hi lungawi takin i pass ang u tiin kan support a ni tih kan tarlang a ni e, ka lawm e. E, demand a i luh hma zawng ami kha chu Council of Minister a ka ngaihsak mai ang che.